Reiek Tlang kan kal dona wen chu hei na hian gate lian pui mai changkang thok mai lo oma welcome Reiek Tourist Resort in tia chuan a gate hi mun hnia luna oma veilama hian alu chhouna ani mela chuan dinglama hian aron chuak a holam pangkal na tur ania chuan helai gate hi puraban ro moi ro te tourism ministerin sang ni somni pathum September ni somthum khan a hong ani lai gate hi chuan veilama hian entry fee pek na a oma chuan puitling tan somthum nopak tan somni chuan a visiting awara hi zingdar kuatanga taidar nga thleng ani Reiek Tlang Tourism Development Board ani chuan hei hela hian fee pek na alo nia tuna hian fee kon tu te an la thleng chia lo ani mela maro chu holama kan pe mai ang tadi hian kal chho zelanga Reiek Tlang kong am chu helam panga hian ani a ama chuan helam dinglam panga hian shooting range vel khan siama tuna chuan parking site an siam ta a anem chang phian mai hian kan kal chho zelanga Reiek Tlang chu helam pang hai kan pan chho zel do ni hian kal chho zela Reiek Tlang kong lampan in kong lampan in kan kala helai loka hian an thuriam fest an man thin na a field te pavilion te a uma chuan adventure hoina tlang an lo na chi min ka chia la a om boka zo khua le adventure park oma chuan hei hela hian eitur tlang kalte tana eitur an zorna lai pavilion ania chuan hela hian an thuria man thin na hela hi ania chola chuan stage vel a om boka chuan hela headquarter thren khat oma chuan solama sawn zo khua an timaya chu om boka kan kal chho zelang mung cha thing le mau te tan eng thil lungai ti sak ve don le tin hela hian signboard stamp hawin lo tar an lo ziak ani akal kong hi hei tun hnaia an khoi chho a tlemin an hoi topping chho don boka lai hi an la ron thleng thla chia lo deuh a tlang bul nai Reiek Tlang chhip lam nai a traina ron ti thla lai hi an la ron thleng thla chia lo ni chuan heng lai hian ngukar vela hian adventure park an ti mai a ngukar a hian adventure kai noi thil an ti na tur a om boka hei kan hmuang hian hei hian lai ngukar a hian engemaw an siama naupang hawin nuam an ti ton lutuk kan kal chho zelang hian kan kal chho zela tlang kong ngo thai ui mai noya kan kala hei tu naya a kong hi hoi to pingin an lo ti chho thara a bul vela thing te hi chuan tlem chuan tua deuh mai thea mai ro chu rin ai tak chuan a bul vel thing vel hi chu ti tukin an ti tlulowa thing an kit lowa tha deuh hlekin te pawh mai thea na thok tu te hi chuan helai hian
Reiek Tlang lung do oma Tlang kan ko han na yan Reiek Tlang lung do zauram ko vela Reiek ko mi ming tha te chong mun na an te hila hian lai lo ka hian oma cái ô chưa đâu á hay là muốn đi ăn không à program bel po TV làm hạt po ăn lâu một ha cùng trong khan hay lâu thế kan tí cả hay Reiek Tlang lung đó chứ kan thing để ra cho hay hay mi assume sen so vel zat te la hian an lo siama helai mun hi Rosia Saba MP puke balal venan ahong Reiek bronze way meten helai mun hi siama ni chuan Reiek tlemin thatu chu ti hian lung don siam saka pasal thra kong chera chuan friends ramakal te British Army atang te ang ho kha Reiek khua anlo ne Dr. HL Malsoma Dr. Lang Pasai chong ho he hei bu kan miss college kan kalai kan miss chuan lo kai le sai lo ka kunin moya itu kan share thau ka kan chief secretary rul chuan a u tu sota ulal thara anni pathum hi unaw IAS kan ti te kha ania so heta ulal thamona pachuaw IFSA ku thamona sia hei kan chen nu tlei pui MCS po hela hian lo siam sak ben hi banal rowa MCS ani boka ulal than zuala badminton player routing liana hei chu ungur liana sai lo hei zai thiam pani po la hian an lo da ungur chhona composer silal kholiana Padmasri zero kuma Reiek yan milaran lo nga ni kapten kuma ite lal thleng yan ulal thleng yan hi o ene chi kha ani an ti ro puyan ti tha le me a Reiek Tlang lung do chu a style vel sim po hi a lung vel style po hi a chang khang khop mai mun danga lung do an siam kan mu thin hoi chu ti lo ai ti ang vel mai mai ang hian an tia nal lo deuh ti mai la nal lo han ti la a siam tu te chun nalan ti thawanga mit ti kham ang tu chi kha tang helai a chuan mit ti kham lo takin changkang takin an siam ani hi kal kong kha hei an ti fai nong khop mai thlang lam pang hi an en tual vel chini la chu thereng vel an ram reng chal ti vel ani am ram sa mai Reiek Tlang lung do Reiek Tlang kunga ti hian muk tur fan tur lo pa ma van le thlak le mai Reiek hi kho upa do to mai ani ba ka tun ma lal tena khua an chuan mun poi mo tak kha ani pin kha kan mu ta kan khan an kha chuak le kha thiam zai thiam na thua thiam kha thiam kha milar han lo nei nu mai zoram dung le pa ma
mi poi mo tak tak te an chua lam hle mai tlang tlang chip lam panin an kal chau ze langa na lo thok te po akong lo siam mek te lak na lo siam mek te anong po ka madai rồi mai hay rồi ek biodiversity lama hian ho sa khop maya ram sa num cha thai cha sang sang an nei nual maya zir lai tan te research dei tan te po lai huna hian an chu kal thina research dei tan po e khua le chhehvel hi atang tai viang maya tin a hau sa boka pan na tak ani boka ni tang kong po he ti tha ke kal thelo tan po azia sat don ani motor en mo chen en chau ti don boka kun kong te no siam boka kal chau ze la Reiek Tlang hi khwal zin tena an tlo em mai nia Mizoram a chuan khwal zin te poina an tlo nem ber le tol chung mi ti mai la Mizoram mi te poina kan tlo nem ber ani na rin oma la hian tun na ya zun in ten lo siam hela hi thing nu pa kon an ti maya lai mun he kon ani tun hela thang ma hon kong noi hian puk pa ko boka hei in tiang na tur hel an lo siam thar don ani tun hela hian tengki phc tengki hauma phc tengki thang hian hei tui hi an na kadona kolam panga man lâu là nó sẽ viết mày yan tlang kong hi ngo nuai cham bu akal ania ha po kan ha man lau tí la số ôm lo be ngot nuai a kan kala tin tim dai ba nuai a kal chau char cha thai ni ai zo la tangin bei e ki hapak lo kilometer som thum vel ani mai thaya chiang ka chia lawa mundanga ram dang te step dang te lonkal lo puina per ania ai zo la tanga alat lo phang hian lai mun hi kan tlo fia wani kum tluanin a fur lai a thal lai kon kan tlo nual zelani khol hip na tu te tin nge kholin an tlo cha kang ti lam te po mai to na kan sen chau zela mai to na kan man zel po pe o mo me tlang kung kan kal chau zela hai tu na hian bak puk an ti mai thin kha ania chen chuan pasal tha te puk an lo ti le to an ti khai nge pasal tha te puk lo ni kha ka fa chi to tun ma chuan bak puk kha kan ti mai ta hai ta hian ba mur ho vel te kwan lo nei nuala chuan hei akong an siam mek kan ti kha tuna po hei $1 in hela hi lo chil mam chil ruala tuma kong hi thanglam hi an extend zewa apuk chung lama motor kal lo turin an ti ni oma chun hei apuk ka hian kal kwa langa kan el kwa
สวยยังมาคันเห็นแล้วที่คันกัลมาสักที่ไม่ละกัลงุนตัวพี่ว่าอัสตีลินกัลาอัสตีหลักจนแท้เดียนอ่างพวกอ่างคันหลักไทยเห็นไรหลักโอเคเฮียนกงอันเราคอยจะเสียดูหน้าชวนแม่มินชิงชูนู่นทุกคนเราหลังไทยเดิมสักตัวเท่าไหร่ปลูกละเฮียนตุยเราลวงขับกให้ปูสวนตักลายจนตุยที่อารมณ์โคตรทำเชียงเลี้ยงไหมอ่ะหลายมาลงที่อารมณ์โคตรเชียงเชียงนี่คันเรียกกลางจุดสลายเด็กลูกอ่ะส่วนอันนี้ตัวละตัวแล้ววะนั่นกัลเพย์เซ่ละงะมีอันเราอมเนื้อไม่เทียทลายเดินกับกันอินตีหมูบุกลายเรียกกลางที่จูไอโซลจังฮะแล้วเรากันตีค่ะกัลฮีกลุ่มตัวนี้อันนั้นเด็กอะไรกันนี่เฮียกลางชีพลำปังจูขันเข่งโดนตัวให้ลำปังฮีดิ่งลำปังฮีสดกันกัลนะลำมันเนี้ยให้ลำปังฮีสดกันตัดอัดล่างค่ะให้เราเห็นเต็มอากาศเช้าเทียจวนให้เราเห็นกงอันเสียมลำปังค่ะไว้ตัวปิงลำปังค่ะกันโจมาสับพอตังอ่ะจวน turning point เตอันเสียมงาปาร์กิ้งนั่นตัวเตคาเฟ่ตาเรียปอันเสียมตัวนี้ก็เสียจุดเวลต์ปอจูกันเอ็นเพย์เจลังล้างชีพกันในโต๊ะครบไหมเฮียนกงอันเสียมโต๊ะกันเช่นละเฮียนปาร์กิ้งนั่นตัวมูนันเราสมัยก็อาฟิววินวันโดนครบไหมโซไอโซลพลังเจียงครบไหมหลายจังจวนปาร์กิ้งอันตีโจหุ่นอัดจวนอันหลวงครบโดนนี่เริ่มจางเวียบังที่เฮียนชักละมาเฮียนเรียกกลางขจุนิตโตไม่ยาที่เฮียนนายเตะเรียกกลางชักไม่ยาเฮียนอันนี้โตกันกัลเฉาเจ้าลังที่เฮียนอะไรลำกวนละจังคานไอ้ฟินนะจางสิบหลังกัลกงอินฟินนะกันเซ็งเฉยไหนโตครับไหนจางสิบลำบากอันนี้โตจวนลำบากโหนั่นละมากันมั่งละมาสดกันนั่นละมาจวนคู่ละมาควรรูดปุยหลิมและจุ่มกลางขวาแต่เราละมาทั้งแหล่ตะวันขวานเวสไพเลงจวนเสียทั้งตะวันขวานดำปะโง่ดำปะเตยเกิดที่สักค่ะกลางหลังวิ่งนี่เฮียนกันกัลเฉาเจ้หลังกลางปนินกันแทงเจ็บตัวเฮียนเฮ้ยอัดส่วนขัดอาหารกันหันดักกวลเวลากูลำปักกูกันละกันนั่นตัวง่ายกลางจงลำปังค่ะอันนี้ชวนรูดปุยหลิมเตะจงกลางกันตีค่ะชวนคู่ละมาควรคู่ตัวบิงหนักเท่าไหมสู้ละอันนั้นครบไหมตัวบิงกันกัลเฉาเสียหลังไล่ลุงมันพี่ทางลำจังรัลจังจวนอลังนักครบไหมจวนให้กัลเฉาเสียละจวนให้ละเฮียนตุยคูร์ผมนะคะคูร์ไล่คูตุยตัวยันขั้วป้าอัศกาเขียนเอาปกติขี้ไล่ทิ้งขี้ลาดเด็กไหมทลากเวลวิดีโอเวลกันเสียทิ้งค่ะอันนี้มีคูร์ค่ะเวลาส่วนเฮียนเงี้ยโอ้เอาค่ะ
panang kalam thang akon thang aku thang mi kun ring to ni wa helai om thin ka om to lo thlat mai ama chon hela hi om thin ka ni chuan thei hi thual thu par ani a Reiek Tlang vela hi chuan thual thu par hi om deuh nual mai a builu kham kan ti chi te par te pokha alo om boka chuan atlang a hian atlang phul a hian nim chi khat nim te reuh te mai om thina tu lai hian a om hun ani lo man le o ro sera ani chu chu a nim khan ran nung lo om a nim a ran nung tang khating vel te kha a ei thei tlatin ka sia na hi kan thlir anga hei atlanga hian chongtlai thing a oma sava in doi thiam ar velin an tlan thina ni po hian thukut lai han chang veleng to thi kho hian du ruak na sang khai khop mai chuan hei he ta hi lam bak te po hei alo mani hi Reiek Tlang chuan hei te ground orchid leya nau ban trâu chi ngan tiang chi kha he la hi lo par ve mai a thare le mai ro sira om na lai to khi kan pel chho to man li ka mu ta mai lo wa nakina he ta asot kat lam kan kal huna le lam atangin kan zong kwal le don ya thil chi sang nim chi sang lo hin pot ve no mai phul te kan kal chho ze lang sip lam pan hin hian Reiek Tlang chip chu kan thling ta thoveng huai mai tlang chip kan chuan mai ro chu thum jing so fiang baya bul ve he hoi hual thei don lo a phui mu mai so lam so west dar lu huwa ve ni a chuan ha lam han chung tlang ve kha om bo ni tlang chip a to lot lung chu kha han kha han mu pe re re kang ala post na sa khop mai he ولا في زي ما شو يروح اي قبل الموقف لما hian tlong nuar vel kan erang ta khu tlong nuar lipu me chun he la hian lampang khu cable fruit bit om na lampang kha ania chun so la son lung leng khua te mel riat ti te falcon ti te chuan tlemin mi bo ni chuan lampang mzu lampang te lai tlang hi min kal kual ve na sa thing khop mai hei ni po hin hei thian ho kal ve no mai he ka ti kual thua kang Reiek Tlang chip yang kan theng ta de ra han hoi kual hoi tho pheng ton ve la
chú mà trầm khóc mấy vốn chú qua nên là zero rồi phụ lại tên đi bộ vangin cắn tụ ăn cắn tụ vangin khó phải à giao thầy chết là ba cắn cắn hun hi August thà tộp lắm bằng anh em mà tòa khóa thiền lắc lọ hun lai phù lai này vangin bây giờ chú sáng nó tục chết lâu đâu hết cái này thì hiện sốt cắt làm khang cắn cal thật trần đó nè chúm gì phui chút bây anh tí không với chú phụ chết lâu cắn cal thì mai rồi chú mi pain cắt tum nghe ru saru ăn tiếng khan cắn tum lát miếng mấy xia có chỉ cả ra bộ cắn tí zel mấy niang chú cắn tia hey cắn sôi ăn khan cắn zel chú nè helai hi a view hi anh nuông view mà ha khua hẳn thiên sẽ chú thăng lắm nè lăng cua rồi tụi anh nha khua thật ta xí là bao bên chỗ hay vangin video a chhehvel kan la kim thei lo ani chum jin ma khan engam chan chu kan la thowa kan kong te atlang chip lai te po kan la thowa poi lo tura ngai la sốt cắt lama thì ngắn cල් thà dễ lắm à vậy thì riêng cl anh làm view mày à lẽ là mặt chuan mà gì phiền mày anh cl thà dễ là hiền thỉnh khám phá thính loading a bit chana la am lak sup thin lai kha kan hi a chuan khu lại khuan a pong lại khuan thut he kha thut na kha uma khu lại trăng khuan khua a thian chuan hoi kual a sat thin vía wani soi ta khang khan voin chu khua in a zero lawa chhum a jing phui chuk maya kan ngak rei viawa kan ti lei thei lo ani bere hei chu thleng kan soi kha hela hi ani a hela dang hian alang kim via maya mun thong amara chu tun din muna chuan chuma jen phui lu ka vangin ti hi kan din mun ani ri ni kal tha zelang han hoi velila azing phui chu maya Reiek Tlang moi na anum na turpo ani nangin kan la hlei thei lo ni bere vain chu kanin se thiam tlang ni lo ni ha ti lui sim na video hi hei ro poi tur nge chi lawa enge la hian ti tur hi sui hi so lama son an kai phaya ni chu ron lang deuh roi a khama ro chu chhum a cha deuh hlek awangin pathiang hlei thei lo ani ber mai an chuak thla tre pa a kong pui en to na lai kha lại thỉnh hi anh là lóc nghe anh là réo mày kia
thla zel anga a fen huna te po khua in zir huna te po kan la kal zel ma yang chu chuma cha ngang ma ya ni chu ran lang de ut ma se chum cha hi ka ton veng zau lo ani de uber lo me hian kan kal na nu lam pang kha en chawei la ki e ta hian ki lang fia lei thei lo ni bere kan kal thla zelang ti hian kan chu thla zelanga a shortcut na lai kan ti kha kan thing thla don to a chuan hei voin chu khuan nuam vak lo kan ti to kha ti hian kan ti luya video chu kan han zau ti ti don ti mai la atlang kan han kal kwal a kan kal kwal na vela chu atop lam kan lo nei dona khulai lo ka khuan a shortcut aron chho chhona a kong pui pa ngai a me na tanga aron chho chhona lai kha ani to a kan thling thla trep to ni hei kan huang hian chhum hi jing pui chu mai ni hei helam pang hi a shortcut na kan ti kha khu khulai te mai khu kong pui kha ani to a chuan helam pang hi hei toi te ti hian handal chho ve zui la hi ti hian kan mu thei bul nai te te ba hi alang fia lei thei lawa chhuma jing na sa kan ti to ka so lama son apialama son alu tlang kan ti te kha a oma atlang a phul nuam deuh deuh ala om nuala mi po an kal nual thina sulai a son mun rem deuh deuh alo om bokani ti hian kan chuk thlanga kong pui a sot kat na a chona choi ti hian kan chuk thla thing ta chon so lampang so atlang hel kual na lampang turning point te parking na mun lam te kha so lampang so ania lavak to lo ni chon helam hi kan ron chho ti na lampang kha akong are akong lam kha ni khan kan video tlang pui chu vini tan chuan kan du tok na yanga khan kan du tok anga drone footage te kan thlir chun som le don nia